ole kan bible quiz kha pon la hun ta a voin in ni a chumi mai soi do kan ne ya kan vlog te kha na china kan ron da zo ya maro chu copyright am wangin kan delete le a pathian zara dam chuan karle monday la maron da that le kan tu manga chuan hemi kan bible quiz te hi nasa zo kami te dan lau chan the nan khanin hemi kan youtube link te hi min lo share kwal sak ve zel ula ha kan duwa chu kan lo som chewa ke ni chuan ti wa kai ni hi kan hre lo ani chuwang chuan a the anga tam kha kan link te hi min lo share sak tur khan ka lo som chewa tin bible shan na konga te bible ngai dan na konga te mi tam tak chu kan be si phalo ani ma se then khatte tanina khatianga man lo son be ha kan du em le kan thil tum ber po kha ani a chubang chuan the to patran min lak pui tur hang ka som choni chuanin kan bible khuisa khanin ke mani la min te min ti swal deuh ha kan ne ya kenana fapa sidona kenana fapa kha sidona ani a ka chhiarna khan kenana katia amaro chu ziaga han kanana ti ni wang khanin mahalela ti khania khami chang te kha chu mahalela ti le sidona ti chang kha chu dik ve ve ang kan poma chuanin chang dik ve khami som paru kan ma ta khanin mi pathum khawan ne kan pota chu taw sang pakhatha kan thang chuak le a chuanin loman ala tu chu ope lal ompui ti khani a chuanin ope kha I chan nan hnuaiah khanin ka phone number ka ron danga chuanin ta khanin mirong contact theila chuanin loman ha kan in pe anga ti chuan ti kan tum don ya chuanin he pathian in rama ti chuan karlet ho tan lama khanin quiz kharon da zel kan tuma kan the jin ron ti ve zel kan tumang chuwang chuanin amani pawan the to pamin lo tran pui angai ni chu chan than hem ngai taka min lo chan sak zel kha kan be se boka chuan chu kan si tong chuanin me hi kan rong bol ho na ani a the to pin tangtangila mi tam tak te chu be se phalo maila thren khaten bible shat na ko nga te bible ngai na ko nga te ma an lo son na ni theinan khanin hemi link share ko nga te kan youtube channel te mo tianga te kan mam lo la quiz tu khan atharin kan som non le box che woni in zawai chunga kan lo me